Zan tihbai awm. Fur lai tih takah ruah mal chu a tla phuar phuar reng a, zan boruak pawh chu a ti vawt ruih a, zan chu a thim em em a, thli a thaw vuk vuk reng mai bawk nen kawl chu a de zawr zawr reng a. A khat tawkin a ri leh rum rum thin bawk a, kawl phe eng zuai zuai karah chuan chhum lei vak tawlh dul dul mai leh vanlaizawla chhum dum invial tup tup mai te chu a lang leh zuai zuai thin bawk a, khaw awm dan chu thli tleh vak tur ang mai hian a inmung mek niin a lang a, a ngaihthat thlak loh hle a ni. Ka nawmsam loh em avang leh khaw awm danin a zir em bawk avang chuan thenawm lawka khawhar inah pawh tlawm ngai peih loin thimhlimah chuan ka khum duhthusama nuam ni lo chu ka bel ta zawk a. Mu chung chuan thenawma khawhar khuang ri bek bek chu ka ngaithla reng a, veng chhung nula fel taka kan ngaih thin a ni si a, hetianga thih dan tluang tlam lo tak maia thi hi chu mak ka ti ve hle a ni. Chu chu khawtlang ngaihdan chiah pawh a ni a, eng thlarau tha lo in nge maw mawl a, hetia a inawh hlum duh mai le tiin khuang rik bek bek chhan chu ka ngaihtuah ve neuh neuh a. Hetiang ang ti duh tur pawha ka lo ngaih ngai loh kha a ni a, a mak pawh ka ti hle a ni. A bialpa in a then a, a rilruna chu hruihrual valin a intihlum ta mai a ni tiin an sawi a, a lainat awm hle a ni. Hmangaihna pawh hi kan lak dan a inang lo thin awm hle mai tih te chu ka ngaihtuah tel mai mai bawk a. Ka lo muhil a ni che kang chu ka harh meuh chuan zan chu a lo reh thiap tawh a, khawhar khuang ri pawh hriat tur a awm tawh lo. Ruah erawh chu a la tla deuh phuar phuar reng tho a, kawl phe de zawr zawr kara a ri kal leh ruih ruih thin te leh thli tho ri vuk vuk mai thin te chuan thawm ri dang chu an hliah bo zo nge Thil nung hram ri hriat tur reng a awm lo. Ka mutna atang chuan ka tho chhuak a, ka chhungte pawh chu an lo mu thiap tawh a, light an lo off vek tawh avang chuan a thim hle mai a. Ka phone chu hmet engin bathroom lam chu ka pan phei ta a, chhungte muhil thaw ri suk suk leh banga sana lian inkhai chek ri tlek tlek te chu pawn lam thawm chuan a up bo zo ve lo a ni chek ang. Light chu on tumin switch chu ka han hmet rik karh na a, mahse beisei angin a eng thei ta miah lo mai. Current a awm leh tawh lo a nih dawn hi tiin bathroom chu pan uk tawh mai ila, pawn lam thlir pah in chhuah tum chuan kawngkhar lam chu ka pan leh ta zawk a. Pawn boruak chu a lo vawt vin tuk mai a, a thim em em mai bawk nen kawl phe zuai zuai reng chuan mit a ti vai mum mum a. Min mawlhtu awm nge ni ang? Vawt hle mahse khua thlir leh ngai chang chuan veranda ah chuan ka ding deuh vung vung a, khua chu a dur hle a, kawl chu a de deuh zawr zawr mai bawk a, rei tak chu ka ding peih hran lo. Inchhunga luh tum chuan ka inher vut a, chutih lai taka kawl phe engah chuan kan garage a chuan mi tu emaw hmu than hian ka inhre ta tlat pek a, ka phone eng chuan ka han chhun ngial a. A en thui lo bawk si a, inchhungah lutin torch light chu ka la chhuak leh ngat a, garage vel chu ka en kual deuh pup pup a, mahse tumah hmuh tur an awm der si lo a, ka mit vai vel mai mai a nih chu ka ring leh ta zawk a. Mahse thil lo thleng mai tur awm hian ka hre deuh tlat a, enge ka beisei tlat pawh ka hre chuang si lo, ka light chu ka hmet thim a, ka han ngaichang deuh a, ngawi reng chuan veranda ah chuan ka ding leh rih a. Rei pawh ka din hma chuan garage lamah bawk chuan thil eng emaw ri deuh hruk hi ka hre ta a, khawpui ri kal ruih ruih leh thli chhem zawng a thing hnah invaw ri thuai thuai karah pawh chuan chu thawm chu a chiang hle mai a, light chuan ka chhun nghal vat a, tunge i nih? Khatah khan enge i tih? Rawn chhuak thuai rawh ka ti lung lung a, mahse chhana reng reng a awm lo, a ri pawh chu a reh nghal daih mai bawk a. Mahse a hnu lawkah chuan a hma mi ang chiah chuan a ri leh ta hruk a, intipa chang takin garage lam chu ka pan phei ta tham tham a, mahse engmah ka hmu lo. Lo. Tu emaw chu lo awm se ka hmuh hmaih hauh lo ang, ka awm chu a ti nuam lo tan riau mai a, ruah mal chu a rawn tla leh ta phuar phuar a, nuam ka ti vak lo bawk nen inchhung luh leh vat mai chu ka tum ta zawk a. Mahse, nichina thawm ri ka hriat chiah mai bawk kha ka bul lawkah chuan ka hre leh ta thut mai a, ka che chhuak lo chauh a ni. Thawm lo chhuahna chu car chhung chu ni tlatin ka hria a, hlau rilru deuh chung chuan light chuan ka chhun nghal a, ka rap lutuk. Nimin lawka kan vui liam tak kan thenawm nula chuan hmai dang bem leh mitkhur tla kuk tawh chuan driver seat a thuin min lo en reng mai a lo ni a, chutah zet chuan ka phu chiang kher mai. Rak thawt leh tlan chu ka rual a ni nghal mai a, ka thil hmuh chu ka rap hle a, kawngkhar chu kalh sawk sawkin khumah che eih lovin ka inlukhup ta tlat a, ka thil hmuh chu ka hlau hle mai a, ka mit vai mai mai nge a tak tak tih pawh ka chiang zui ngam lo. Ka tiril chu a khur ru der der a, rei fe ka inkhuh hnu chuan ngam leh ngam lo chuan ka inhawng ta dek dek a, inchhung chu a thim hle a, engmah ka hmu fiah thei chuang lo a, ka ngaihbel zui ta mai mai nge ka mutna sirah chuan thenawm nula ni awm tak khan min thlir reng ni hian ka hria a, a ruk te chuan ka phone chu ka dap ru rak rak a. Thawk leh khatah ka ban chu kut vawt thler thlur hian a rawn hum ta chawt mai a, chutah le theih tawp a ringin ka che ta chiam mai a, chu veleh tu emaw hi thim zingah chuan ring zet hian a rak ve thawt mai bawk a, kan thawmah chuan chhungte pawh an lo harh zo ta vek a. Thim zing atang bawk chuan, Mate, enge, enge, enge nia? a rawn ti ta a, ka hre lo, ka kut hi tu mawiin a rawn vuan thut a, keimah ka nih kha. Chhungte chu an nuih za viau mahse an nui duh bik lo, a chhan chu ka nuih a za ve lem lo tlat a ni. Kar loah khua pawh chu a var zui ve ta bawk a. A hun lai kha chuan mumang tih bakin kan sawi ngai lo a, nikhua te a lo rei deuh takah chuan a hming te thupin ka han sawi khaw hnu leh a ni. A boral hnuah hian sawi neuh neuh a tam hle a, ama lam hnai tak tak te pawhin an hmu fo thin a ni awm e. Mizoramah hian thil mak leh danglam tak tak hi a thleng ve mek a, a la thleng zel dawn bawk a ni.